go. Hawle, tunah hianin kan speaker in Pu Robert-a thusawi turin a sawm dawn a, Pu Bilal Chhanzauva thusawi turin a sawm dawn bawk a. Mahni an inhnial buai a, an in auh tawn vak vak na khami issue tho kha a nia. Tichuanin Pu Robert-a hianin a hun tiam a bawh belh a, chuvang chuan a mic han off sak a ni pawp mai na, an react tan ang. Vawiin hian thil awm zet zet lo Notice by a member kan ngaithla dawn a, Pu Robert Romawi Rawite hian kan rule number 335 angin dilna rawn siamin Rules of Procedure and Conduct of Business in Mizoram Legislative Assembly Rule 335 in a phalsak in notice pek a rawn dil a, a notice pek rawn dil chu Phuldungsei khua a mi 85 ration card paihsak an neih leh an neih leh theih nana rawtna a ni a, minute nga hun pek a ni a, a ai rei pek a rem dawn lo a, minute nga ah chuan microphone cut a ngai dawn a, kan hrethiam ang a. Tunei lo sawm ang u. Pu Speaker, ka lawm hle mai. I sawi ang khan Phuldungsei khua a mi 85 te ration card paihsak chungchang sawi eng a ni a statement siam min phalsak avangin ka lawm a. A point in i hnena ka rawn ziah ang khan kan chhiar chhuak zung zung ang a. Phuldungsei khua hi kum 1911 a Sailo Lal Hrangvunga hova an din a ni a, kum 140 lai a ni tawh a. Mei mit lovin Mizoten kum 1911 atangin an a la luah ngar ngar a. A tha, a tha khitiang history te pawh khi keini tan pawh hriat a pawimawh ve khawp mai. Mizo khua zing, Mizorama Mizo khua upa ber te, upa ber pawl ti mai la, kum zatling, kum zatling chin zingah a tel ve a ni. Pahnihna, RCMS dan anga ration cards neitu mi 85 te Aadhaar card nena online a zawm tawh sa te chu zawm te kha zawm tawh sa an ni a. Mamit District hi Aadhaar card online a 100% zawm hmasa ber, zawm kim hmasa ber an ni nghe nghe a, chung zingah chuan an tel ve a ni. Tin, a point dawt lehah chuan heng mi 85 te hi Tripura in offline in ti mai la, ration card a pek sa tho kha an ni a, ramri khua a awm a nih vangin. Chuvang chuan Aadhaar card online a Mizorama an zawm a, ration card pawh an lak An la chung khan Tripura hian an delete duh bik chuang lo va, offline in a la kal reng Tripura lamah hian niin hriat a ni a, chu chu official a min hrilh dan pawh a ni. Tichuan a a dawt leh point lina ah chuan Mizoram sorkharin kum 2024 kum tir lam khan heng mi 85 te hi an ration card System atangin a delete a, hei hi an mi a mimal hming nen an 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 delete ni nen engkim a system ah a lang a, chu chu hriat ve leh an Honourable Chief Minister hnenah pawh ka kal a, hming list nen ration card delete sak te kha engtin nge an neih leh theih dan awm ang em tih te ka sawipui nghe nghe a ni. Tichuan. Ration card delete chungchangah hian thuthang mak tak tak te a awm a, software thar a rawn awm a, software tharah hian state danga ration card an neih chuan automatic in software in a delete a ni tih te a awm a. RCMS hnuaiah hian ration card hi software in a delete ngawt thei lo va, mihringin delete a ngai a ni. Chuang chuan kum 2024 a heng mi 85, Mizoram mi 85, Mizo hlir an niin ka hria, a an dik lo deuh mai thei e. Heng delete sak te hi Mizo kut hmanga delete a ni, khawlina delete a ni lo tih kha kan sawi leh duh bawk a. A awmzia berah chuanin kum 2024 tih chu zpm rawn sawrkar hnu kha a rawn sawi tumna niin ka hria keimah hi chuanin a rawn sawi lem chuang lo a. Amaherawhchu kha ka lo observe dan a nia, aw mihring Mizo kut hmanga delete a tih kha. Kha kha aw a rawn sawi chiang viau mai. Han sawi bel vak tur pawh a awm chuang lo. Zpm sorkar hnua thil thleng ah a rawn puh deuh a ni berin ka hria keimah chuan maw kan ngaithla zel ang. Tin, hetianga kan unauten khirh harsatna khirh tak an neih lai hian a inpuhmawh zawng leh a politics zawnga la lo hian engtin nge kan helai hi kan siam that thei ang, engtin nge online a ration card an neih leh thei ang tih hi kan ngaihtuah tur niin ka hria a. Vawiinah hian Kan tumah indem tawh lo ila, kan Minister emaw, Department Officer te emaw, Staff te emaw, kan Software khawihtu te emaw pawh dem a tha tawh loin ka hria a. Kan thil kal dan mipuiin kan hre tawh a, he House pawh hian a hre tawh a. Tunah hi chuan kan Chief Minister zawng tak pawhin a tirah pawh hre hmasatu a nih ang hian sorkar hian ramri very strategic location-a Mizo awmte An ration card atanga delete te hi an neih leh theih dan tur hi engtin nge kan ngaihtuah ang tih hi kan rawtna te pawh kan nei a, chu chu kan dinchhuahsan kha a ni a. Pakhatnaah chuan offline in hei Pu Muanpuia Puntein a zuk rawt ang khan offline hian la pe rih phawt ila, tun December khan a tawp niin ka hria an zuk an han pek zawm kha tih kha ka rawtna a ni a. Pahnihnaah chuan online-a an Aadhaar card nena zawm hi tunah chuan a theih mai tawh lo a ni. State dang khan ah khan a nung tawh a, kan online-a zawmtu zawk khan kan delete tak khut avang khan state dang khan a theih ta lo va. Online-a zawmtu zawk khan kan delete khut a, mahse maw Pu Robert-a thusawi khi chu ih ama tanchhan khi chu ih Amah ngaih chuanin a dik a nga a tha pawh a ni maithei a, amaherawh chu a tirah khanin a history kha a rawn sawi ta, a history rawn sawi hnuah khanin kum 2024 a aah eng nge Mizo kut hmanga delete a ni a rawn ti a, a sawi dawt chuang lo a mahse ai mi ni leng lo tan chuan a hriatthiam thei vek a zpm sorkar hnua zpm sorkarna hnuaia hei thil thleng a ni a tih zawh chiah tumah inpuhmawh tawh lo ila. Kha a rawn ti leh keuh bawk sia, khilai teh khi chu man fuh kha awl ve tho mai. Chuvang chuan Mizoram in Mizo a kan neih tlang theih nan Mizo Mizoram a ration card hi an nei leh theih nan sawrkar chet a ngai ta a, chu chumi ti tur chuan tan ila ho ang u, kei pawh bialtu mla ka nih angin theihtawp ka chhuah ang. Aw aha ale Pu Muanpuian a khi khi mi issue khi chu an tang hlawm khawp mai eng pawh ni se mic an off ta daih mai ni tunah khian maw minute nga pel tawh a. Aw speaker strict khawp mai. Awle, aw kan member khan aw dingla rawn siam in minute nga pek a ni a, minute nga hmang zo ta a. Aw khatiang tur kha a ni. Aw enge rilru zau tak put vak pawh kha ngai lo, speaker hi nia strict deuh khan kalpui tawp mai tur. Ruling kan ni emaw opposition pawh ni se chhan chu a nawi lek lek zel. Kan rule of procedure, rule number 314 in thuneihna min pek ang leh rule 377 of the rules of procedures and conduct of business in Lok Sabha in a sawi angin Minister in statement siam a duh chuan House-ah Speaker remtihna an sawi thiang tih a ni a, Minister-in sawi a duh thu min rawn hriat tir a, chuvangin ani pawh kha kan Minister concerned Food and Supply Minister kan sawm anga ani pawh kha minute nga aia tam kha a rem bik lo anga tih erawh chu hria sela tin ilo sawm ang. Pu Bilal chhan zauh a, a rawn chhang let ve dawn ni Pu Robert-a kha maw? A rawn react ve leh dawn ni. Pui leh dawn. Chuan tu sawi nge dik zawk a, tu sawi nge dik lo zawk kha chu, kha kha chu in ngaihdan dan kha a ni mai aw. Kei pawn ngaihdan ka nei a, ka ngaihdan kha ka sawi chhuak kher chuang lo ang a, nangni pawn ngaihdan kha in nei ang a, a in ngaihdan kha in rawn comment dawn nia comment section ah aw. Pu Speaker, ka lawm e. Pu Robert Romawia, Hachhek bialtu mla zawm takin Rule 335 hmanga Pu Lungsei Ration Card chungchang a rawn sawi hi kan dinchhuahpui ve duh a, Mizoram mipuiten thu dik hria se ka duh a. Hetia Assembly House a kan thil sawi tur hi tukinah social media lamah. MNYF Headquarter Aizawl chuan dar 11 leh chanve emaw Assembly Session lo thlir ang u aw, thudik hriat a pawimawh tih an chhuah chuai chuai mai a, hei Assembly practice a ni em ka hre lo a, thil mawi vak niin ka hre lo. Kha kha a awm tih pawh ka lo hre hleinem kei chuan. Thu dik lo hlir kha rawn sawi bawk si a. Pu Speaker, November ni 27 hnih riat khan Tripura ka zu tlawh a, Tripura Supply Minister pawh ka awmna min rawn tlawh a. Helai phuzung sei chungchang sawi tum rilruin ka awm a, amarawh chu a sensitive em avangin ka sawi lang duh ta lo va. Theihtawpin hma kan la a, manual ration card pawh mi 85 tan chhungkaw 21 kan pe a, pawn lerah kan sawi vak vak lo. Khulai a an harsatna khu thil sensitive a nih avangin heng session ah te hian sawi tam ka duh lova, amarawh chu sawi chhuah a nih tak avangin manual ration card min pek theih chuan an ti a, theihtawp kan chhuah a, thla tin AY quota angin kg 35 a thlawnin chhungkaw 21 hnenah kg 735 kha thla tin kan pe a ni. Tin, Pu Speaker, Thudik kan sawi dawn a nih chuan Tripura hian Aadhaar Authentification RCMS hi an ti hmasa zawk. An tih hmasak zawk avangin a ti tlai zawk Mizoram kha kan buai ta a ni. Chu chu thudik a ni. Aww, Tripura an lo che chak zawk tihna a ni maw? Tripura an lo in update hmasa zawk a, Mizoram chu kan che tlai a ni. Ngaithla tha leh lawk teng khalai kha a pawimawh. Kan pe a ni. Tin, Pu Speaker, Thudik kan sawi dawn a nih chuan Tripura hian Aadhaar Authentification RCMS hi an ti hmasa zawk. An tih hmasak zawk avangin a ti tlai zawk Mizoram kha kan buai ta a ni. Chu chu thudik a ni. Chuvang chuan heng family 21, 85 members te hi Tripura in delete tur angin an ni a, an in delete duh mai rih loh amaw engemaw chhan te pawh awm a nia nge an ti rih loh avangin keini chuan kan khua leh tui kan humhim nan manual ration card kan pe a ni. Chuvang chuan Mizo kutin a delete tih kha kutina tunlai technology delete chi ni lo. RCMS technology back up chak zawk tha zawk Tripura in an lo hman tak si avang khan India ram hrim hrim ah hian ration card ah tumah a awm kawp theih tawh loh. Chuvang chuan kha dan kha tunah hian kan hmang ta a, keini state kha sorkar hmasa lam kha lo che chak zawk se chuan heng hi a thlen ka ring lo a ni. An va han inchhang tawk em, tu zawk nge in awih dawn? Chuvang chuan kha dan kha tunah hian kan hmang ta a, keini state kha sorkar hmasa lam kha lo che chak zawk se chuan heng hi a thlen ka ring lo a ni. Chuvang chuan tu mihring mah in automatic in ration card ah in delete theih lova, tuna kan sawi chian duh zawk taka chu Tripura lamin keini a en lo che chak a, an ration card te khu a paper ang ni tawh lovin a card ang chi ten, smart card ang chi ten an ni chuan an nei thlap tawh a, chung te pawh chu tih chhoh kan duh a ni. Pu Speaker, he thil hi thil sensitive ang reng deuh mai a ni a, ramri a awm kan zo hnahthlak te pawh state thenawma ration card neih kawp leh Mizoram a kawp tih kha a theih tawh loh tih laia kha i kan hriat a tha in ka ring a. Tin, NFSA Rule 2015 Chapter 9 Clause 6 hian ration card hi residential proof ah leh identity proof ah hman loh tur a tih avangin voter ID hi a pawimawh em em a ni. Pu Speaker, hun min pek avangin ka lawm e. Le, a lawmawm e. Debate, debate a awm lo vang, sawi ho tur pawh a ni lo e. Le, busy. Aw, kha kha ti thak thak tur kha. Hemi tak hi chu kaihruai tha khawp mai Speaker pawn. Umm, tikhanin i mla pahnih, pakhat Minister, pakhat Opposition mla in tikhanin statement an siam a. Kan ngaithla a, tu zawng nge dik a, tu zawng nge dik lo chu, a kha chu a ngaithlatute beng leh a kan awn lam kha a ni tawh mai a tiraw. Hei mihring hi chu mak khawp a, neutral deuh a awm han tum pawh hianin umm an tia tlem a an tan lam hi chu neih loh theih loh a nia, hei chu mihring nih ve dan a nia maw. Kha kha a ni, Tripura an lo che chak khawp mai, ah kan um pha lo deuh ni Tripura kha, chuvang chuanin khatiang kha lo thleng ni awm tak a ni. A le video leh ka inhmu leh theuh dawn nia, oh.